Exodus bungsom paruk manale vahmi tin elim hunata chu han chuaka tin Israel thate pungkhom ho zong chuan ai kupta ramata an chu achin thlani na ni som le ninga ni in elim mun le sinai tlang in kara sin thaler an va thlenga tin thalera chuan Israel thate pungkhom ho zong chu mosia chunga le arona chunga an lo phun noi ta a tin Israel thate chuan an hnena ai kupta rama sabel bula kan thut lai tele changkham khop kan ei lai te khan lalpa kuta lo thi ta jok mai la o mi pui pungkhom ho zong te hi thalera hian ril drama ti hlum turin min hruai chuak ani hile antia chuti chuan lalpan mosia hnena ngairo wana tangin intan changkaron sur ti range ti chuan mi puiten ni tin ni khatatan chanvo tok chau zel chu wachar thin ro se kadan an zom nge zom lo ka fia theinan tin heti hi ani anga ani rukni chuan an wachara chu an buat sayanga tin ni tina an charle ni zel aniang atia tin mosiale aronan Israel thate zong nena chuan tlailama chuan lalpa chu ai kupta ramata hruai chuak tu ngei cheu ani ti in hredone tin zinga po lalpa ro puina chu in mudone lalpa chunga in phun noina kha alo hriat ta khi keini te chu enge kan nia kan chunga in phun noi mai ni antia tin mosian chung chu in na hriang lalpan tlailama sai tur apek chewa zinglama changkham khop apek khuna cheu chuan lalpa chuan achunga in phun noina kha a hrengreng sia keini te chu enge kan ni ni kan chunga phun noi in ni hleine lalpa chunga phun noi asin in ni atia tin mosian arona hnena Israel tha pungkhom zong hnena hian lalpa kiang hnaya local ro in phun noina te kha alo hriat ta khi tiang che atia tin heti hi ania Israel tha pungkhom zong hnena aronan thu a soilai tak chuan thaler lam chu an han thlira ngai te lalpa ro puina chu chhuma lo lang ta a tin lalpan mosia abia Israel thate phun noina te kha kalo hria an hnena tlailama chuan sa in eanga atuka chuan changkham khop zetin in eitong ti chuan ke hi lalpa in pathian chukani ti in hriang atie tiang che ti in tin heti hiani a tlailama chuan vahmim an lo thlok chho chiama an ria mun chu adap ta dula tin atuka chuan an ria mun vela chuan dai alo tla dupa tin dai tla chu a han hul vele chuan ngai te thaler le chunga chuan thilper te vur thal tiat lek te hi alo tuar maya chu Israel thaten an han mu chuan enge moni chule an ti hloma enge ni ti an resi lova tin mosian an hnena lalpan chang in eyatana apek chewani hi hei hian ni lalpan mitinin mani kham khop theu chhar ulangin mi pakhat tan omer khat zel in chung commission omza tang zelin in chhar turani mitinin in puan in chunga omte tan chuan in chhar turani tia thu apek chuni atia tin Israel thate chuan chutiang chuan an tia then khatin an chhar tama then khatin an chhar tlema tin omerin an hantea a chhar tamin a chuangin anei lova a chhar tlemin atla cham heklo mitinin mani kham to kan chhar thewa tin mosian an hnena tu main atuk lamatan chuan khek suang cheu atia nima sela mosia thu chu an pom du lova then khat chuan atuk lamatan an kheka ti chuan alo lunga alo rim cheta a chu wangin mosia chu an chunga athin rim ta hleya chuti chuan tuk tin mitinin mani kham khop lek zelin an chhar thina ni alo tlang san vele atui ralvek thina tin heti hi ania ani rukni chuan chang chu ale ni mi pakhat tan omer ni zel an chara tin chung pungkhom ho rorel tu zong te chuan mosia an vashila tin ani chuan an hnena chu alom lalpan naktu khi cholder ni
lalpa ta na cholni thiang hlim ani ati chu wangin a oma om in du le omulangin achuma chum in du le chum ro chumi bang chu atuk lamatan inda don nia atia tin mosia hrilang chuan atuk lamatan anda hrangta a chu arim chelova alung heklo ti chuan mosian voin chuan hei hi eiro voin hi lalpa tan cholni ani hi voina zong leya tla in mulawang niruk chung chuan in wachar thinanga ani sari ni ro chu cholni ania chartu reng a omlowang atia tin heti hi ania ani sari ni chuan mi then khat chu char turin an wachuaka chartu reng an muzau talova ti chuan lalpan mosia hna kathupek tele kadan te hi engchen nge mo pomdu lo in tumni o lalpan cholni apek cheu hi hreta cheu mole chu wangin niruk ni in ni hni tlatok tur chang ape cheu ni hi mitin mani mun thewa om hle mai ro ni sari ni chuan tu ma an omna hmuna ta chua khau su se atia chuti chuan mi te chu ni sari ni chuan an chol ta a tin Israel chung te chuan chumi hminga chuan mana an vu a Korean darmu ang maya var serani a han ei chuan changper khoizu ne na siam angani tin mosian hei hi alom lalpan hei hi in thla te thlengin omer khat vong tharo ai kuptaramata ka hruai chu alai chewa thalera ka chom thinna cheu chang chu anron mu theinan tia thua pek chu atia chuti chuan mosian arona hna belwala langin mana hi omer khat khungro in thla te thlenga von reng turin lalpa ma dang che atia lalpan mosia thu apekang chuan arona chon von reng turin thu hriat tirna ma chuan ada a Israel thla te chuan mishing chenaram an thlen ma lo chuan kumsomli chung chu mana an ei thin omer khathi efa mun soma thena mun khathu ani athu kan chiar ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen